thì về lẽ với cô lẽ có lẽ hay này puyan pang zol lệ thil tlang in car mandir sang hunting na afia na kan thlir chawanga kan riak chawanga chuan thlir han in abul ranga top thlengin min lo thlir sak anga like te share te comment te min lo ti sakanga chuan khongai takin min lo subscribe ram don ya o chuan in link hi karon da dona nei puya video te in lo ven du ta kan chuan in lo ven sak don ya eng po chun se video chu thlir chau phat te ang ghost hunting ka vati le dona ka tina mun turi pang zol le thil tlang eng kar dai sang ania so lai so tun ma jon mandir an ti thina than lung panga vel om thina tume omin omami tume ole hei zanin hi ghost hunting ka vati le dona ka tina mun turi pang zol le thil tlang eng kar dai sang ania so lai so tun ma jon mandir an ti thina than lung panga vel om thina tun nu hianin kong lai vela khanin an ti theta than lung so lai mu sonin ram huin pathian ngam lo ti te han tar kul thina chuanin kan soidu chu tuna point youtube pa hianin man deuh to rei deuh hlek to kata I anva fi an te pokha en tura oma I pangzol dai rang ti khan han sar sula an kalna tur mun hi I en tura la oma ni I mainan lo fi to ni ti ha kan soidu a solai mun so ei tun thleng hian soila tam em ma chu chu zan ina hian vati ka tuma he kal dona tu hian pangzol da ya ka umme ka video hi ma ni ina ni wang hian camera kam le light da na tur ve ri a boi thlak thina wang hianin ti zung zung a har thina chuanin tuna hian kan kal dona kan soile long tu chu hei awa hla tham ve deuh hlek thina pimoi te ai zol din thar venga mi in sum tam tak o in miron sponsor ai kalna tur petrol thunna tur le thil ei tur ka sponsor ang che ti amelo pe ka lom khop me hei I video kan va siam hian ghost hunting kan va ti hianin kan ngak deuh wanga ei thom te kan ngai chang ve om rei hi ngai ve thina chu wang chuanin khang vel kha nia o eng pon ni se kan kal don anga zan hen enge kan ton don kan hrelawa tira tanga to thleng lo en ula video munom tak ron chhop chhuwa ka tum don ani eng pon ni se kan kal langa avala pia deuh hleka pangzol atang hian setang han pangzol le thil tlang kar dai ani o eng pon ni se kan pheyang hole hei kan thleng pheya hei helai ka hnung hi nia youtube pa han om boka hei helai hianin thlan lung kha hei ma chuan helaya hianin awm thin dan kha ni ten kan lo da langa youtube pa khanin ta hian thlan lung kha ding tlar put thina chuanin la hianin thil tar sang hiram goin pathian ngam lo ti va awm tawni helai mun hi ni a hei anim buk chup to helai mun hi nakina zan riakin vala khal kan tum lenga tuna chuanin kan riak lawanga hei abawro kan ngai changa heng live vel hi ma youtuber hawina lo ti to na khani hei multi ding ve war thei bawro ka nei ve deuh hlek ani helai mun hi chuan kan lakua langa kan ngai chang thom te heng lai mun hi enge om o eng pon se video kan lakua langa keima chu ka lang vak kher to lawanga tian heng lai vel te poi kan vlog ku langa abul vel te poi o thom kan ngai chang don ani eng pon se kan mihring kal ang lutuk kan pheichin so lai so mihring kal liam ang lutuk get chunga son mo solai so tilai chunga son mihring lut zeu ang lutuk kan phei helai hi cholnan siam khania hei eng siam nge ka hre che lo hei hi bikina hei lai so mihring kal luta ang lutuk solai phei samo kan en sinang mihring kal luta ang lutuk helai vel hi ka keng che deuh hlek mai thei o lo hre thiam mai ru hei helai hi om dan rek ru khi a den ve hrim ani heng vel hi zana chuan chhuna chuan cholna na num nei thei om an om lo mo riak te hin lo amang ti chu lo om viawa lai mun hian na china han lut zeu ang lutuk light khan ka en phei man lawa la kan phalang chu mo mi mal compound ani lo tura ngai la helai hian helai get lu chia hian lut phei ang deuh kha a phei zu ka
ê ole tuna karil ruar om taka chonin hei hunting ho hi katita mai maya ram dang te pa lo ni tang sengin huai hi lo ngai om hi katia chen khatam tak pai zon pathum pali panga thing po ngam lo tam takanom line ma ni chawa han kal ngam mo thom hriat na thil a ram huai chi sang sang in lar na an hu to na te an vakal chil a hi an chuan ong khop mai thut na te po mani chol na hila in lo thu vun lo chu ma ri kan om lo tur anga ila motor hi te lu tuk lo heng lai te an siak rang noi room chung sa chu valut vak lo mai la chan chu phal lo te po halo ni ve thut te ya ming vel in siak rang noi ya lama hianin chun om lo chung ka ri he sang ang reng hi tuka an chho lo me ang zana chuan motor vei va ki om lu tuk to lawa om chun om lo na china han the zeu kha om ning ka ria tunge khoi lai ber nge ron ri rup khale omi no mem tunge thom ri zeu zeu kha chu om na reng ani na chi na thang khan mo he tunge mo ne me tunge kalin om em rồi là sur đón duy lệ mà là tunge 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 ôm in ôm em chun ôm anh hiểu cháu xin đúng ngó tại ôm in ôm em chúng trang hiền lại là chiêng đây bọn em này đúng rồi mình tỉ thấy chú nhỉ cái rinh là quá rồi là xuống đón gì lệ mà là lại con bay cân đã chầu tổ bay cơ đã chầu tổ lại con lại chú motor te pon lau chol ka ring deuh hlek ani a re ka ti re mani sana chuan so lai chungah sawn oman om lo mo at ler chu thleng chho lo meng eng mani thuta a den tlat khopui a ri ruk le ngala a ri rum so so pang zol ania ru mi tlato ru sur la om trakaron kal a thlanga khuan light pod hin to khop me he a eng chang ani lai chungah hian achina han min om ka ring deuh hlek ani hei tu man om lo motor kal beng cheng sia a thlang ania khu achina han thoma tam ang renga tuna chana re le dei ria tunge a thom le dut thi chho thleng lu ngam le a chak ki ôm in ôm em chúng về khi cần thêm sầu đúng em không đúng hè ôm in ôm mì tunge
Ôm mình ôm em. Chụp phốt đâu. Ui, chắc lắm bằng kia gì lệ chuyện á. Chắc lắm bằng chú này chung cả gì à. Gì lệ rút rồi à. Ole thir tu te khati chin khani le phot mai sengin afula endu te in omani chuan nei puya channel a han in lo en sakanga in lo wat thlir sak theu don ne